Indona mualah hian mi ral sai thiam, tuipui ral tawnga sniper an tih te hi an hnawksak bakah an hlauhawm hle a. Sniper tha tak chu sipai tam tak hen an ni an ti thin. Silai mu khata mi pakhat that zel tura tih, vawi khat kah pakhat thah tih thupuia neitute an nih avangin a bik taka zirtirna pek sipai satliah lo tak an ni. Sniper theuh theuh pawh an inang lo hle a. Army sniper te chuan a tlangpuiin meter 300 aia hnaiah an target an kap ngai lo niin chinchang tha zawk te chuan an tarlang a. Mahse heti mek lai hian police sniper te ve thung erawh chuan target an hnaih ve thung a. Meter 80 emaw a tul dana zirin a aia hnaia mi pawh an kap mai thin a ni. An kah tura zir leh an kah chhana zirin an va kah na lai tur pawh a danglam. Film leh thawnthu a kan hmu ang lo takin sniper te hian an hmelma te lua an kap kher ngai lo. A tam zawk chuan an hmelma te awm an target thin a. Hei hi a chhan ber chu awm chu target lian tak niin kah fu a awl sama. Tin an silai hman hi a kah anat awangin an awma an kah hian an taksa peng pawimawh tam tak a ti chhia a, an thi tho zel wang ani. An target chu chawp leh chila kah hlum ngal tur chi an ni erawh chuan an lu an tum ngei ngei a. Misual thu zawh fiah zui du an nei ang chi an ni erawh chuan an sahuat nep deuha an kap mai thin ani. Sniper tha chuan an silai ri thup nan an chhe vela thawm leh ri chi hrang hrang an hmang tangkai thiam thin hle a. Thlawhna thlawh lai emaw, lirthei tlan rik lai emaw a an kah hlum tur te kah an ching hle ani. Mit chak leh fiah tak an nei angai baka kut khur lo an kah tum thelh kha tak do thei leh tei rei pe thawm dim thiam leh bi ruk thiam thi suk nei lo leh ril rulama mi pau khau an ni angai. An kah tur te chiang taka an hmu hnu a rang tak si a kap chauh thin an ni awangin a hnu zela in thiam lo na leh ril rulama harsat na neuh neuh an tok na sabika enkol zui pawh an ngai bik hle ani. Sniper tha chuan a awmna hriat hlei theih si lova an hmel ma te ta na chhiat na a thlen reng thei awangin sipai rual pawh hmalam pan thei lovin hun rei tak chhung a dang zat thei a. Tin hne na chan leh chan lo kawnga pawh kawng ro an su hle ani. Indona mualah hian sniper tha tak tak leh chanchin ngaihnawm zual bik nei an lo awm tawh thin a. A ropui ang hu a mi hriat lo si lo. Khawvela sniper ropui ber chu Finland sniper Simo Heiha kha ani. Simo hi awar veka in thuam thin ani awangin hming lema tan the White Death an vuah saka. Indopui pahnih na hun laia USSR leh Finland in beihna Winter War ah khan chhinchhiah thei china Russian sipai 542 a that. Chiang faka chhinchhiah thei lo a that ngei ni a a hriat si te chhiar tel phei chuan a vaiin mi 75 a that ani. Zirchian na tanga alan danin Indopui pakhat na hun lai khan voi sang sari silai hme puwa mi pakhat tha zel ang an ni a. Vietnam War ah khan mi pakhat tha nan voi sing ni sanga zel silai hme puang ani bawk. Vietnam War din hmun anga chu chuan Simo Heiha hian mi 500 chuang that tur chuan silai mu nuai 135 chuang a hman angai dawn ti na ani chu. Simo Heiha ro pui zual na chu thingtlang pasatlia tak ani baka ramwa na na a hman thin silai hmanga ral sai thiam dang te ang lo taka scope mang lowa an hmel ma te awmna hlat zawng en pui tu awm lova a che thin kha ani bawk. Tunge Simo Heiha chu? Simo Heiha hi December ni 17 1905 khan Finland thingtlang khaw pakhat Rauta Jarvia apianga an unau hi pariat lai ni in anau pang ber dot tu ani. A pian na khua hi tuna chuan Russia ram chhung ani to. Thingtlang mi lo neia eizawng an ni a rim takin hna a thawk thin. Vur chunga tleng leh ramwa a tuipui hle. A hun awl tam zawk chu sapel nan a hmanga. Hei hi a hnu zel pawh a silai kah leh bi ruk a thiam na mit fiah tak neia ral bei a thiam fal na chhan pakhat ani. Kum 17 a upa ani in Finland Voluntary Militia White Guard a zawma Vipuri rambial chhunga silai inkah siak na hrang hranga a filora an inchhung chu shooting competition a lawm manalakin a khat dul mai ani. Mahse amah hi mi chapo lo leh inti lar duh lo mi mizak zum ru tak ani a. A naupan deuh laia a huhova thla an lakah pawh hnung lam a chuh zel thin. Kum 11 mi ani kum kum 1925 khan compulsory military service a zawma non-commissioned officer school ah kalin a hming chherna ber sniper lam hawi training erawh kum 1938 khan utia a nei ve chauh. Training nei tlai mahse hmun hlat zawng teh leh silai ka erawh a thiam hma hle. Simo chanchin ziak tu Major Tapia Serelainan chuan Finland chuan vor hian meter khat atanga meter 150 inkar hlat zawng chu awm hmun atangin a teh dik chat chat thei a. Civil Guard training an neih laia ta tawh Mosin Nagant hmangin minute khat chhung lekin meter 150 a hla atangin target 60 a kap fuh hman a ni, a ti. Major Tapia chuan, A turu zia hi a awih awm loh hial zawk. Rifle satliah magazine pakhata munga zel awm chi, kut lawnga a muthun zel ngai chi hmanga hetiang a ti thei hi a mak thlawt a ni, a ti. Kum 1925 a sipaia atang chu kum khat hnuah corporal ni chungin a chawl a, Civil Guard zawm lehin Indopui pahnihna a rawn thlen thleng khan Reserve Unit-ah an awm. Kum 1939 khan khatih hun laia ram ropui leh chak tak USSR chuan a ram chhung venhimna atana hmun pawimawh ni thei tura a hriat Finland ram chhung thenkhat chu a ram nena inthlengpuiah a dil a. Finland atanga KM 32 chauh a awm Leningrad khawpui venhim chu a thupui zual. Mahse Finland chuan an ei bel, an ram tha lai chutia inthleng kual ngawt chu duh lovin a lo hnar a. Russia thinrim chuan a hmun duh lai neih tum hian November ni 30 1939 khan Finland hi a run ta a ni. Mihring maktaduai 71 zet chenna USSR chuan mi nuai thum awr te chenna ram chu ralpui beiin a bei ta a. Mahse Finland sipai 32 lek chuan Kola a lui bulah Soviet sipai sangli rual an lo dang chat a. Winter War-ah hian USSR sipai 100 leh Finland sipai pakhat inbei zel ang an ni. Winter War a chhuah lai hian Heiha hi kum 33 mi niin Indo laklawh lai December ni 17 1939 Indona mualah a kum 34 tlin a lawm. Ram pahnih te hi ni 150 chhung Indovin Heiha hi ni 98 chauh sipaia atanga Indo tawp lamah hliamna tak a tawrh avangin ni khaw hre lovin damdawi inah a awm a, chuvangin Indo tawp lam hi a hre ve lo a ni. USSR nena an indo chhung zawng hian Russia sipai ten vawi khat mah an hmu lo. An indo tan atanga ni 21na December ni 21 1939 kha ni khat chhunga hmelma sipai a thah tam ber ni niin mi 25 a kap hlum. March ni 7 1940 a nataka a hliam thleng khan mi 142 a kap hlum hman tih military chaplain Antti Rantama chuan a lehkhabu ah a ziak. Simo Heiha hi mi hma a a chanchin sawi tha duh lo chi a nih avangin mi a kah hlum zat pawh hi kum rei tak chhung hriat chian a ni lova. Vanneih thlak takin kum 2017 khan a diary an chhar chhuak a. Chutah chuan heng mi te hi a kut tuartu te chu an ni tiin a mi kah hlum te list a lo siam a ni. Russia nena an indona hmun hi hmun vawt lutuk a nih bakah an indo hun hi thlasik lai a nih avangin a lum lo hle a, 0 degree Celsius aia sangah a awm ngai lo. A vawh vang lai chuan minus 20 atanga minus 40 inkarah a awm reng thin. Vur karah an hmelma sipai te tana hmuh har tak turin a var hlang hlakin a inthuam thin a ni. Indo chhuah hma kumah Utia sniper training a nei a, a kum lehah indona a chhuak a, ral hmatawngah dah a ni. A hman atana an hotute silai pek Swedish Mauser rifle enlenna scope awm chi chu hnawlin a aia silai changkang lo zawk leh te zawk enlenna awm lo Russia siam a ramvah silai Mosin Nagant a thlang a. A hmanraw neih hi changkang lem lo mahse a hman thiam em avangin an hmelma Soviet sipai silai changkang leh tha tak tak keng ho phil nan chuan duhthusam a ni tho a ni. A hmelma te hi kah nawn ngai tawh lo turin an sahuat takah a kap ngauh ngauh a. Finland sniper laka an inchan nasat tak em avangin Russia sorkar chuan a luman sang tak an siam. A awmna lai an hriat theih si lo avangin a awmna lai ni a an rin chu laipuiin an pawng kah chiam chiam a, rin kah chuan kah fuh a har hle. Hliam leh pem te nau pawh nei lovin hun rei tak chhung a awm a, tum khat phei chu a bih rukna bul lawk chu laipuiin an rawn kap a, mahse mak tak maiin a kawr hnung chiah a thler a ni. Fit nga awr a sang Simo Heiha hian an hmelma te chu a hlau lem lo hle a, an hmelma kah hlum chu ramsa kah hlum angah ngaiin a hna pawh chu sapel hna ah a ngai mai a ni. A hnua an zawh pawhin sapel thang ka ni a, kan hmelma te chu ka sapel angah ka ngai a, ka hlau ngai lo a ni. Ramsa laka thawm dim taka che a, min hmuh loh nana kan biru thin ang tho hian kan hmelma te lakah ka che a, ka sapel a dang deuh a ni mai a ti. Russia siam Mosin Nagant rifle enlenna nei lo a hmang chuan kawng tam takah tangkaina a nei. A chul nel sa a nih bakah a hmelma te laka a him nan a hmang a ni ber. Simo hian rifle scope vuah hmanga target kah dawn chuan scope han bih turin a kap tu lu a awm san a ngai a, a lu a awm san chuan a hmelma te tan kah a awlsam dawn tih a hria a, scope awm a hmang duh lo. An inbeihna hmun hi vur ram vawt lutuk a nih avangin rifle scope-ah chuan dai a insiam zung zung thin a, khaw hmuh a fiah thin loh avangin hman loh a fuh zawkin a hria. Tin, rifle scope hi darthlalang chi khat a nih miau avangin ni in a chhun zawngin a phet let thei a, chu chu an hmelma ten hmuhin a awmna an hriat phah thei dawn a, a bihrukna hmun an hriat loh a ngaih si avangin hman loh a duh a ni. Vur kara a bihrukin a hma chiah chu a ti huh vak thin a, tuia a tih huh khan ni engin a chhun zawngin a awmna lai entute chu a lo phet let thin a, chu eng chuan amah a hliah thin a ni. A silai ri lo chhuahna atanga a awmna lai awlsam taka an hriat theih loh nan laipui leh thawm dang awm laiin an hmelma te a kap tlangpui bawk. A thian mitlem te te nena Russia sipai an dan chah tlat avang hian Russia chuan a tih dan a thlak a, a bei let tur hian sniper team dinin a tir lut. Mahse ram chin hre zawk leh sniper dang te aia a bih ruk thiam avang hian hmuh theih ni hek lo le. A lo phil nghauh nghauh a, chung sniper team a tel te chu a kap hlum vek nghe nghe a ni. Simoheiha hi a bih ruk thiam chu thuhran. Sniper dang te ang lo taka mahni a che chhuak thin, spotter hmang lo chi a ni. Mi pahnih ai chuan mi pakhat chuan thawm a dim theih bakah relh ruk a awlsam avangin a chin hriat a har zual. A hmelma te hi meter zali vela hla atangin a kap tlangpui a, sipai pangngai a kap zen zen lo. Amah rawn vehtu sniper, sipai officer, machine gun pu leh laipui pu te bakah ralthuam hlan chhawngtu te a ngai pawimawh hmasa thin a ni. Winter War-ah hian Finland sniper te an chepui ve hrim hrim bawk. Vur sur karah thingkung tinah an biru ta emaw tih tur khawpin thingkung an hmang tangkai a, Russia sipai te chuan sava chi khat Kuko nen an tehkhin hial a ni. Tin tactic chi khat, Moti tactic an tih chu an hmang thin. Russia khan inkalpawhna kawngpui lak a ngaih pawimawh hmasak avangin kawngpui an hrut nasa a, Finland sniper te chu kawng sirah lo tawm ruin an hmelmah te an inkal pelh tir te te a, an hnung lam atangin an inring lo lai chu an kap ta chiam thin a ni. Simoheiha hian dik tak takin hmun hlat zawng a teh thiam kan tih kha. He a thiam thil hi a pianpui ni lovin a pa zirtir a ni. Khatih hun laia sniper te khan thing a lawnin an hmelma te an kah tlangpui laiin ani erawh chu thingah a lawn ve ngai lo. A chhan an zawh chuan ramsa kan kahin kan vawi khat kahna a thih lovin min rawn bei let thin a, min beih let huna awlsam taka insaseng thei tur chuan tan hmun tha tak kan nei a ngai. Thingkung atangin ka hmelma te kap ta ila, ka awmna rawn hre ta se insaseng ngaihna a awm dawn lo a ni a ti. Simoheiha awmna lam chu Russia sipai te chuan an paltlang thei lova, an mi leh sa zanga chuang a thah tak bawk si avang leh a that tura an tirh sniper te nen lama a lo kah hlum vek si avangin a tir lama an tih angin a awmna lai ni a an ngaih chu laipuiin an tawngpawng kah leh ta vak vak. Russia van neih ni a thleng a, Simoheiha van duai ni a ni ve thung. Kum 1940 March ni rukah Kola a rambial chhung Ulisma a ramngaw a a awm lai chu Russia laipui tawngpawng kah chuan a fuh ta hlauh. A khabe vei lam a thlawh darh sak vek. Ni khaw hre lovin a let a, a thian ten an chhar. A tira chhartute chuan a hmai a hek vek a, dam chhuah ngaihna a awm lo tiin a thi tawh a ngaiin ruang dah khawmna an dah. Sipai pakhat chuan an commander thupek angin a ruang hi a zawng chhuak a, ruang dang zinga heiha ruang let reng chu a han en chiang a, a ke a la chet tih a hmu. Rang takin damdawiin an panpui a, a hmai chan ve chu laipui mu hian a lo thlawh darh sak ngei mai. A khabe ruh hnuai lam leh chung lam bakah a biang vei lam a bo bawk. Simoheiha chet theih loh hnu lawk March ni 13-ah Finland chu tlawmin inremna an ziak a, USSR chuan Finland ram za a 11 lai a chhuhsak a, a chhuhsak lai hmun te hi Finland ram pumpui thawh chhuah za a 30 an deh chhuahna hmun a ni nghe nghe a ni. A thi ngei a, a lan avangin Finland leh Soviet Union chanchin bu te chuan a thih thu an ziak chuai chuai a, a harh chhuah leh hnuah a thih thu chanchin buah a chhiar. An inrem tak bawk si avangin hlauhawm a awm tawh lo bawk a, chanchin bu mite hnenah a la dam thu an hrilh a, a tih dikna an chhuah zui leh ta a ni. A hliam hi a nat em avangin thla 14 chhung teh meuh enkawl a ni a, vawi 26 lai zai a ni bawk. Kum 1991 atanga 1994 chhunga indona a chhuah leh khan indona a kal ve tum mah se hliampui tuar tawh a nih avangin a tel phal sak a ni lo. Vawi 26 an zai hnuah pawh a hliam hi a dam tak tak thei tawh lova, tawng lamah harsatna a nei bawk. Raukolati a a farm-ah kir lehin midang tlawh pawh lutuk lovin amahin a khawsa a. A thianpa Kalevi Ikonen chuan mihring aiin ramsa a be tam zawk tiin a chanchin a sawi. Ui tam tak vulin sazuk a pel zui nasa hle a, Finland President Urho Kekkonen pawhin a ramvahpui hial a ni. A huaisen em avang hian First and Second Class Medals of Liberty Award bakah Third and Fourth Class Cross of Liberty a dawng. Sipai rank hniam ber Aliken Sarti atangin First Military Rank Officer Vanriki-ah hlan kai a ni bawk. Chawimawina te nau a dawng nual a, a chanchin hi film-ah siam a ni bawk a ni. A silai hman thin chu Finland Military Museum-ah an dah a, en a hlawh hle. Indona huanga mi ropui ni mah se, indona chungchang a sawi khat leh a, mi inngaitlawm tak a ni bawk. Kum 1998 khan American Mosin Nagant rifle collector hovin engtin nge sniper tha tak a nih theih tih an zawt a, Simo chuan practice tih chauhin a chhang. A chhan dan atang hian silai a kap tam hle tih a hriat a, a tawn hriat avanga khawvela sniper tha ber a ni a tih theih awm e. Kum 2001 khan sipai pianphunga rual ban lo kum upa tawh te enkawlna hmun Kimi Institute-ah dah luh niin kum 2002 April ni khat khan kum 96 mi niin a boral a, an khua Ruokolahti-ah phum a ni. Finland leh USSR indo Winter War-ah hian Soviet Union-in Finland ram la tura a tirh sipai nuai 15 zinga nuai 10 zet kah hlum an ni a, Finland ram mel 20,002 bial chauh an chhuhsak. An inhloh nasat lutuk avang hian Russian sipai officer pakhat chuan kan sipai thi ta te phumna tawk vel chauh ram kan la a ni, a ti.